Ka thil tawn ziaktu Chris-a pa. He ka thil tawn hi hlauhawm tak chu ni lova, mahse thla hi a awm ngei a ni tih awi lo an awm thin avangin a awm ngei a ni tih tichiangtu a ni ka ti ve tlat. Kum 27 khan kan college South India lamah hian thawm mak tak tak kan hria a, kan college hmun hi thlanmual hlui a ni a, a bul maiah hian tun thlengin thlanmual rauhsan tawh a khat tawh hi a la awm reng a ni. Tum khat chu kan senior zinga pakhat Tamil Nadu atanga lo kal chuan kan college bul thlanmualah chuan mipa pahnih thu hi zanah a hmu a. Zanah hian damlohna thil a nih loh chuan campus chhuahsan phal a ni lo va. Nimahsela kan senior pakhat chu chhuah a tum tlat mai a, warden ten an dang pet a. Thlanmualah sawn min nghak a, ka kal dawn, saw min nghak, min ko alawm tiin a tang nasa mai a. Nimahsela keini chuan tumah kan hmu ve lo. Mi panga velin kan dang bet a. Gate bul atang chuan kan zawn sawn ta a. Room ah tawngtaina te kan neih sak hnuah a ziaawm ve leh ta a ni. Heta tang hian kan mak tih a zual theuh a. Zan zung tura thawh pawh thenkhat chuan an hlau deuh ta hial a ni. Kan hostel hi a awm dan kan sawi hmasa ang a. Kan hostel hi chhawnga a ni a, a chung berah kan awm a. Kan hostel hi box ang deuha sei zut mai a ni. A sei zawng hi feet 120 vel lai a ni awm e. Inchung ber chu puan phona atan kan hmang a, inchung chhohna hi hmun hniah a awm a. Hostel hmawr lamah leh a tawp lamah a hmawr ve ve ah a awm a ni. Tichuan, inchung luh chhohna kawngka pahnih chu tlai lam dar nga leh chanve velah hian monitor in a kalh ve thin a ni. Tum khat chu ka puan sin lai ka suh a, inchungah chuan ka zar a, ka seng theihnghilh avangin tlai dar nga velah ka hre chhuak chauh a, inchung an kalh hma a han seng vat turin ka chho ta a. Inchung ka pan chhoh lai chuan kawngkhar in kalh ri, socket ball in kalh ri ka hria a, monitor hian a kalh chiah ni maw tiin ka han tlan chho nghal a, kawngka hi step panga velin ka la thleng lo a ni. Ka tlan chho vat a, kawngka ka beng dawt dawt a, monitor hnenah chuan lo hawng turin ka ti a, mahse tuman min chhang lo, mak ka ti deuh a, kan dawm lamah ka chhuk leh a, Inchung chhohna pakhat zawk, ka chhoh lohna lam zawkah chuan monitor chu a lo chhuk ka ring a, ka va phei nghal vat a. Mahse, inchung ka han chhoh chuan a lo inkalh thlap tawh a, mak ka ti hle. Kawngkhar inkalh ri kha ka hre ngei a ni. Inhnuai ka chhuk leh hmain a chhuk hman lo tih ka chiang a ni. Kaltu awm ni sela, inhnuai ka chhuk leh hmain a chhuk hman lo tih ka hre chiang a ni. A chhan chu step sawm vel kal chhung aiin inchung dung feet 120 vel kal chhung a rei daih zawk a ni, mak ka ti hle a. Zan khat chu devotion kan hman lai, devotion hi zan dar kua leh kua leh chanve inkarah mahni khumah theuh hian Bible chhiar a neih tur a ni a, bengchheng engmah siam phal a ni lo. Zan dar kaw leh min 20 velah hian inchung ber thawmhnaw kan pho thinna inchung zawlah chuan kelawnga tlan ri dut dut thawm ka hria a, ka roommate te pawn an hria a, devotion neih laia chutia han beng chhen chu aw tiin ka roommate te bulah pawh ka sawi nghe nghe a, anni pawhin tunge mawni le an lo ti ve bawk a, tichuan nit nga vel hnuah pawh a la reh lo vangin Room atangin ka chhuak a, midang 20 rual vel chu inchung enfiah tumin inchung chhohna bul hostel hmawr lamah chuan an lo inhawr khawm mek a. Monitor hnen atangin inchung kawngka kalhna chahbi chu kan va la a, an hawng ta a. Inchung chu kan light in kan han en kual vek a, mahse tumah reng reng kan hmu chuang si lo. A biru a ni ange han ti dawn ila, biruana tur a awm lo hrim hrim a. Inchung zawl tawp a ni mai. Chhawng rukna a nih vangin zuan thlak ngamna tur chi pawh a ni lo a ni. Tichuan, mak ti takin kan chhuk leh dial a, kawngka pawh chu an kalh leh a. Tichuan, chumi zan chuan thawm chu kan hre chhunzawm ta lem lo. Chumi hnu kar thumna velah chuan Sunday ah hian inkhawm hi zinglam dar sawm leh chanve ah kan nei thin a, hostel hnuai ber chu inkhawmna a ni nghal a. Tichuan, ka nawmsam lo vangin hemi ni hian ka inkhawm peih lo va, ka mu a. Inhnuai lama inkhawm ho zai pawh ka hre phak nghe nghe a ni. Inkhawm an tan a, an zai pawh a reh ta a, kei pawh ka muhil zui ve mai. Mahse, ni 30 vel ka mut hnuah chuan inchung zawla tlan thawm ri dut dut chuan min ti harh hlawl mai a, a bengchheng ang reng hle a ni. Room atang chuan ka chhuak vat a, room danga kan thianpa Manipur-a mi hi room atangin a lo chhuak ve chiah a, inchungah tunge awm tiin mi lo zawt nghal a. Ka hre lo. Kei pawh ka muhil min ti har a nih hi, tiin ka chhang a. Ka han en ange aw, a ti a. Chutia kan inbiak lai pawh chuan tlan thawm chu a la awm reng a ni. Inchungah chuan thianpa chu a han chho a. Chutia inchung zawl a han thleng chho ang tih ang velah chuan tlan thawm chu a reh ve nghal hmak a. Thianpa chu a lo chhuk leh a, Tumah an awm lo, a rawn ti a. A sawi zo chiah tihah chuan a ngai ang bawkin a rawn ri leh ta a. Ka han en ve ngat ang, ka ti a. Ka han en ve a, tumah ka han hmu bik lo. Ka chhuk leh a, ka thianpa room ah chuan ka lut ta a. Aman a thil tawn te min hrilh mek lai chuan kan chung zawnah tak hian Kelawnga tlan ri hi a ri phei thlep thlep a, mak ve tak chu a ni. Ka thianpa chuan a hmaa thil tawn heti hian a sawi zui a. Zanah darkawl leh chanve hnu lamah light off vek tawh tur a nih vangin bengchheng engmah siam phal a ni lova. Chuvang chuan inchung zawlah phone hmang turin ka chho a, monitor hnena mi chahbi ka la a ni. Ka han hawng a, tichuan phone chu hmang pahin zawi muangin inchung zawlah chuan ka tei kual a. Chutia ka kal hnu chuan hostel hmawr tawp a luh chhoh lohna lam zawk ka va thleng chu kil khatah hian lungchhe deuh taka inhnit feih feih ri hi ka hria a. Phone hmang mek a nih vangin tunge tih pawh ka va chian ta lo. Student zinga mi tu emaw rilru hahna nei deuh an awm ang a, fianrial ah a awm a ni ange ka ti mai a. Muangchang phone hmang pah zel chung chuan ka let phei a. Mahse, ka rilru ah thil pakhat a rawn lut zawk mai. Inchung kawngka hawngtu ka ni a, kei lo chu tumah an la rawn lut chho bawk si lo va, kha pa kha engtin nge khalaiah khan a lo awm theih tih ngaihtuahna chu a lo lut zawk mai a, a rang a rangin kawngka ka khar a, ka chhuk leh nghal tiin min hrilh a ni. Thla hi a awm ngei a ni tih hi ka chiang hle a ni. Awle, Tun tum atan chuan kan lo duh tawk leh rih phawt ang a, thu ngaihnawm tak tak, bengvar thlak tak tak rawn tih chhuah zel a ni dawn a, i lo ngaichang dawn nia. Tin, i thil tawn ngaihnawm tak tak te, i chhungte, i nu leh pa, i thiante leh i pi leh pu thil tawn ngaihnawm tak tak, tham ral tana uiawm tak tak te kha He number kan tarlanah hian rawn thawn ve rawh le. Ka thu chhiar te min lo ngaihthlak sak avangin inchungah ka lawm e.